Division clear to te chibai ule PC Lalnunhlima Khiangte Serchhip Vangkhua i tlawmngai thlang u ZPM General Hqrs chuan Vawiin khan Serchhip bial chhunga hranga VLTF te hnenah leng dona kawnga apianga hman turin tanpuina pawisafai hlan ZPM General Hqrs hruaitute hian Vawiin khan an Vice President Puke sabdanga hova Serchhip bial hiron tloin thlaliam ta maya Serchhip bial Assembly by election nei zo ta ka ZPM candidate pulal duoma hneta ka thlandlin ani awanga lom tu soina atan le COVID-19 shipui leng me ka wanga harsat na tok chung kwa le mimalte tanpuina atana hman turin Serchhip khopui chunga VLTF hrang som pahni te hnenah cheng sangli thewan hlana heba ka hian buang pui le nei lo VLTF te hnenah cheng sang thum ve hlanin Tenzol po hun rem changa la pek le turani ang heng thil pek hlan tura ron thok chuak ZPM General Hqrs hruaitute hi shileng awanga phim khurthua Serchhip khopui chung ron lut lovin Serchhip chimlam kot chua sailam kona ZPM Serchhip block hruaitute chuan lodong songim heng sum le pai te hi an hlana Serchhip-a ZPM hruaitute chuan veng hranga VLTF duty te hnenah sum le pai te hi an hlan chhong ve le ani ZPM hruaitute hian Serchhip bial chung ba ka hrang tur zo bial huam chunga kei tumkhua apo Vawiin khan thil pek hi an hlan bokani ZPM Serchhip block hruaitute chuan shileng kara eile bara te khusak phunga te mitin ten harsat na kan to laya ZPM General Hqrs ten Serchhip bial ngai saka thil pek an ron hlan chu lom oman ti thu an soi bokani Serchhip khawtlang hruaitute le tlawmngai pol baka rural lai party te chuan Chief Minister Zoramthanga hnenah lekha thonin Serchhip mipui ten tui lama harsat na kan to mek sut kian ani theina tura malak sak turin an ngen Serchhip Joint VC Serchhip District NGO Coordination Committee Serchhip District Consumers Association le Serchhip East Block MNF te chuan Chief Minister hnenah hian Vawiin khan lekha thelutin Serchhip khatui harsat na sut kian sak tur hian an ngena he lekha an thelwa hian Serchhip khwa in kanrin ber tuna PH tui pam khol hian Serchhip mipui te kham khop achom zo to lo ti tar langin kumsang khajakwa somkwa pasari a commission ni in kumsom ni panga lai rim taka hman alo ni to thu an tar langa tuna hian he khol mang hian chhunjan zomin ni khata darkar som ni pali tui pam chua reng ani thu le khol a hlui to awangin hei ai tam hi pam chua thei ani lo thu an tar langa hei wang hian PH department lampoin an tui sem thin chu nasataka tihniamin tuna hian connection pakhatan kar khata liter sang ni zanga zelin an sem rual ta ti an soi heng pol sang te hian chung tin te hi PH tui sem ring kan ni awang le tui khur tui choi tur kam nei to lo wangin khosak ngai na a om tameu lo ni atar langin chol kar khata ta na liter sang ni zanga chu chung ko member claim tan po khosak na tham atling lo ni in an tar langa hetianga ni awang hian Serchhip mipui ten tui harsat na lian zok kan to lo nan Serchhip PH tui pam chu Tunhnaia tam zok pam chua ani theinan le tuna mipui ten a harsat na an to me khi chok jang khai ani theinan achul dan ang anga malak sak turin an ngen ti an lekha a hian an tar langani heng pol sang te hian Chief Minister hi mutum ma se rem chan zok na awangin Vawiin khan block hruaitute chuan lekha an thelut ta zok ani Serchhip District Hospital atanga Dr. Lalnunhlima Khiangte sonna tura order lo siam to chu langai twa non le ri turati ni in ama po Serchhip-a omzui ri turati ani Serchhip District Hospital atanga Civil Hospital lungleya Dr. Lalnunhlima Khiangte son tur chungchanga hian Vawiin khan Health and Family Welfare Department Secretary pu ram ka chuan thu chwa siamin me ni som ni pariata thu chwa lo siam to chu langai twa le turin ada a thule a omma chu Serchhip District Hospital a omri turati ani bokani puan to chin angin Dr. Lalnunhlima Khiangte hi Serchhip District Hospital atangim Civil Hospital son turin me ni som ni pariat khan sarkar chuan order ra chu a Dr. Lalnunhlima Khiangte son tur chungchanga hian Serchhip District NGO Coordination Committee le Serchhip thelai pol te chuan athiam na te Serchhip District in alama mo ni asha in a ai o tur da tur emo ani lo chuan he transfer order hi sut le turin sarkar chu an ngen bokani hetianga sarkar in voina thu chua asiam le tak chungchanga hian Serchhip District NGO Coordination Committee Chairman Pukol Thua Machuan an hmalak na a an hlotlinga anin ngai ti soin Mizoram sarkar le Health Minister Dr. Ardal Thanglia na chunga an lom hle ti asoya heiba ka hian hemi konga hmala tu MNF East Block Serchhip President Pusi Vandal Siam Tharale atho puiba ka an party headquarters hruaitute tele Serchhip bial tu MLA pulal du omate chunga po an lom hle ti asoi bok
Tunhnaia Vawk leng kai noya Serchhip District-a Vawk thi chu zathum somni pakwa zet atling to a hengzinga zahni som pakwa chu ASF lenna-a puan to na ami ni in adang za som te hi mundanga thi an ni thung Serchhip-a HNVT Department hruaitute hnenah atanga thu kan dondanin Serchhip District-a COVID-19 te chu Vawk African Swine Fever ASF lenna hmuna puan an ni to a heng hmuna te hian Vawiin chhnu dar khat atanga chiar le ta dar kar somni palikal ta chung khan Vawk thi som pakhat lai om le a heng te hi new Serchhip-a paruk le chi atlanga pathum ba ka thenzo le islungdara pakhat ve ve te an ni a Serchhip District chhunga ASF lenna COVID-19 Vawk thi hi zahni som pakwani to in new Serchhip-a ringot Vawk za somli pakhat athito a islungdara Vawk somli pasari thito in chi atlanga som pakhat thenzo la som ke chuma pakwa le vancheng te a pakhat athito ani heng ba ka hian Serchhip District chung khushang shanga chanchiat lawa Vawk thi ombel zelin Vawiin thleng khan Vawk za som chu chanchiat lavin an thito boka Vawiin bi ka Serchhip-a Vawk somni zet thile in bungtlanga Vawk patni athi boka Serchhip bi ka hian chanchiat lawa Vawk thi somkwa panga zet a omto bokani Vawiin lama Serchhip District-a COVID-19 shikai mubel le enkoldam ombel lavin Serchhip District-a shikai enkol lai mi somthum paruk an la ommek Serchhip CMO office atanga thu kan dondanin Vawiin lama Serchhip District-a rapid antigen test mga sample enfia zinga COVID-19 shikai mu chhuathar an omlova chunet laboratory sample enfia te result erosion in lama sha thei chau ani dona ni Serchhip District-a COVID-19 shikai enkol mek zinga Vawiin lama enkol dam an ombel lo boka heti hian Vawiin tlai thleng khan Serchhip District-a COVID-19 shikai mu chhuato chu zaruk somnga pathum ni in heng zinga mi zaruk som pali te chu enkol dam an ni to a tuna hian shikai enkol lai mi somthum paruk la omin nunna chan mi pathum an omto boka shikai mu chua atanga za zela somkwa pali point bial pahni te chu enkol dam an ni to ani tunlai hian Mizoram hmun chen khata vaimim e chetu pangang fall army wa mapuang le meka hemi enfia hian agriculture minister pusila rin sang chuan nimin khan leng puya vaimim chin hmun chen khat atlo Full Army Wam hi India rama kumsang ni som pariat khan mu chua ani a Mizoram po kumsang ni som pakwa khan lungleya mu chua tan ni in nikuma po khan aron lang le a kumina po hian ron lang le in hei hi achan pakha chu ran nung thla tu life cycle an la chut cha tok lo wang ani ti a muna enfia tu agriculture minister pusila rin sang chuan soi nikum le kum masalama pangang e chiat vaimim chu sengtur a om chuang lo ti in michen khatin an enkol chun zom lova hei hi pangang in thlapun na thatak ani theya wangin pangangin alu chil vaimim kung chu enkol zui ngei tur ani a athar sengtur a om lo ani po in pangang e chiat vaimim kung chu halfai vektur ani thu minister chuan soibok agriculture minister chuan mithiam te zirna atangin fall army wa an ti mai vaimim e chetu pangang hi atha na hlo shan pa omma se du hun huna leitur a om lo chin ba ka aman atawa wangin chikzo ka zirchian na atangin sabon tui manga tha mai thei ani a hei hi aman atlom ba ka lo nei tu ten an ma ni kutzal po a an siam ve zung thei ani ba ka chemical dam doite anga mishing tan side effect nei ve lo ani boka wangin vaimim hwan nei fall army wamin ati buai te chu sabon tui manga an vaimim te lo enkol turin acha a sabon tui chu vaimim chi patangin farthla ka ulsam te a chan thei ani ti asoi agriculture minister pusila rin sang hian vaimim mun atlo ba ka hian KVK leng pui malak na po enfia ngalin kum khata thlai chi thum thar theina tur Treater farming system kalpuina tura buat sai demonstration plot atlo boka minister chuan tui nakang chat mek ti top tur le ramngo hum halzel turin mizo pa lo nei shifting cultivation chu kalsan shet a hun to thu soin hwan hnenah thlai tam tak thar turin kutna thok tu te intlan siak zel se adu thu asoya Treater farming system manga lo nei dan hlok zo kalpui ani chuan lo nei tu te thar chua aleta ati pun abei sei thu soin farmers income asan chuan kutna thoa mi kan tui thar dona ni ati Treater farming system a hian tlangram lo nei dana cher chuan thum omin achuan hwai bera bole thlai te chin theina tura ruwa man ani a adota sum chang theite kalpui thei tura ruwa man ni in cher chuan chung ber chu kum hlun thlai zongcha thingthupui le adang te chin thei tura ruwa man ani Mizoram Pradesh Congress Committee MECC Media Department chuan Mizoram in COVID-19 shipui kan daudan chu thlak angai to ni asoin total lockdown pia lam dewa malak angai to ti an soi
Vawiin thu chua an siama MPCC Media Department chuan Mizoram Sarkarin April ni som pakwa sang ni som ni pakhata total lockdown apua na changa ni som ngat nuwa po shikai kan tlahniam thei chuang lo ti soin total lockdown ringot hian min chan lo ti achiang to hle ti an soya COVID-19 second wave bi ka hian aveite zinga damdoi ina enkol ngai oxygen pek ngai le ICU a enkol ngai an thnem sot le ni asoin hei hi aveiten ahun taka enkol na an don lo thin wang le symptom alan nu chawasha an tam em wanga an ngai ti an soya COVID-19 shiveiten ahun taka enkol na an don theina na veite hi mu chwa zungzung an ngai ti soin chutiang tur chuan Mizoram Sarkarin sample test run pui mass detective drive arang thei ang bera akal pui angai ti an soibok MPCC chuan hemi atan hian sum tam tham tak sen angai don ti po soin ama ero chu rang taka aveite mu chwa an ni dona wang le enkol na an don ma to dona wangin na mu chwa harawanga Falcon Referral Hospital le ICU enkol ngai na satakin atitlem don thung ni in an soibok ZPM leader pulal do oma chuan Chief Minister chu Special Assembly session nei turin angien non le ti soin lockdown na wanga ezon na khailakte chomdol na tur special economic package siamwat atul thu asoi Vawiin thu chua an siama ZPM leader pulal do oma chuan COVID-19 chuan March sang ni som ni atangin Mizoram po min ron nuai ve ti soin mithiam ten an lo puan lok to angin April sang ni som ni pakhata changin atho ni na chuan na sale zwalin min ron nuai ta ti asoya kum sang ni som pakwa changa sang ni som ni budget kha shipui alo leng don ti shelawa siam ni in kum sang ni som ni achanga sang ni som ni pakhat budget po shi lo len ti ra siam ni ma se in buat sai hman ani awangin shipuin min ron nuai ta ka wangin en ni se ti a an rot thu asoya ama ero chu an rot na chu hnolin kumtopa supplementary demand mangin anin palzu ta ni in asoya kumsang ni som ni pakhata changa sang ni som ni pahni budget chu shipuin min nuai lai le atho ni na alo thleng le don ti shesa asiam ani awangin beise na sang taknen lo clear ma se budget man lai hian shipui do na lam a hoi ta chuang hau lo ni asoin du sak ber tu rangai health department budget chu ahma ai na lo tlem ta hlau zok ni in asoi pulal du oma chuan tu na hian pui tho thum na kan mabak mek ni asoin no panglam ashu zwal don ni asoi ani ti po soin he shipui hi ro man na fel tak ne na kan ma chon thei to nan budget hi en non achula ngai poimo masak tur kan thlan fel angai ti in hemi atan hiang kan Chief Minister Zoramthanga Special Assembly session nei turin kangen non le ani atla chopa kala session a pharsi lawa du anga budget sik soya kum topal supplementary demand manga inshoot le chin thak le na hi kalsan ngam ahun to ani atibok pulal du oma chuan lockdown na wanga ezon na khailak tam tak an omta ti posoin hengmi te chomdol na tur special economics package hi siamwat angai ti asoya lockdown chungin khopuyami ten thlai thar le tur an nei lawa thingtlang mi ten shal na tur an nei lo bok ni asoim vegetable supply chain mumal tak duan angai ti asoi bok Mizorama ni khata COVID-19 shikai mu chwa tamber ni thengle in nimin khan sample sang thum zathum somthum pasari en fi achangin COVID-19 shikai mi zathum somli paruk mu le anni a sample en fi achanga za zela som point pathum pakwa te chuan shi an kayani Nimin Khan ZMC Laboratory sample zariat sompwa enfiani in shikai mi za panga muchu anni a anwa hian Aizol District-a sample lakvek ni in anzinga mi pathum ti lo chu shikai to nen inkom hnenah wanga in khung hrang lai an ni a midang pathum te hi Tunhnaia skate po na chang ron ho in khung hrang lai an ni thung shikai muchu azinga hian sai rang din thara changin mi som pakwa je tantela saron venga changin mi som pahni ba ka dorpui veng thar le salem venga changin shikai mi som pakhat ve ve mu an ni bok district shanga sample enfia zathum somni pahni atangin COVID-19 shikai mi pakwa mu an ni boka anzinga mi parukte chu Serchhip District-a mi ni in anzinga mi panga te chu shikai na shiat lo le chuizui nga yan ni a Saitwal District atangin shikai mi pahni mu ni in Serchhip District-a shikai na shiat lo mi pakhat mu thar ani bok Nimin Khan Mizoram repeat antigen test mangin sample sang ni za somni paruk enfia ani bokin henga tang hyang COVID-19 shikai mi za ni somthum pathum zet mu chu an ni a anzinga mi za som
somli pakhat te chu Aizawl district-a shikai hmu chuan ni in heng zinga hian shikai na hriat lo le chui zui ngai mi somriat pathum an oma midang somnga pariat te chu shikai to nen in kom hnenah nei an ni thung Serchhip district-a shikai mi somli pali zet hmu an ni a Longtlai district-a shikai mi somthum pakhat hmu chuan ni in Lunglei district-a shikai mi som pahnih hmu an ni boka Saitwal district-a mi pathum hmu an ni baka Khawzawl district-a shikai pakhat hmu an ni bok heti hian Vawiin thlenga Mizoram COVID-19 shikai hmu chua chu mi sing khat sang ni zanga somthum pathum an ni ta a Vawiin tlai dar nga ma thleng khan shikai zinga mi sing khat zaria somkwa pakhat te chu enkol dam ni to in shikai te zinga nunna chan mi somnga pakwa lai an om to thung ani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chua thei chu ni e